zawhna pakhat ka dawng a ni maw youtube ah khanin Parshat Ki Titse ah khan a rawn comment a youtube link a rawn dah a link kha a post lan theih lo mahse kei chuanin ka hmu thei a maw kan studio youtube studio atangin ka hmu thei a mahse link a rawn post tel avang khanin youtube lamin an phal lo a ti lang an ti lang thei lo a chu chu chuta a rawn tih lan chu mizo tawngin tian ka rawn mizo tawngin tawng pakhat eh hmeichhe pakhat thusawi an let a maw kha kha a rawn dah a ni chutah chuanin amah kha nu kha Juda mi a ni a eh Isaia bung sawm nga pathumna hi an chhiar tir a khat atang khanin a a rilru thlakin Kristian ah a inpe a, he thu hi enge in ngaih ve dan in Rabbi ten chhiar an phal lo mi tih khan kha nu khan a sawi chu Rabbi ten hei chhiar an phal lo a chuti khati tih khan an sawi ni Rabbi te hian amaw tuten amaw chhiar thei leh chhiar phal leh phal lo awm lo ni hei Tanakh a ni maw hei Torah Nevim Ktuvim a ti Torah leh Nevim zawh leh te leh Ktuvim ziak thianghlim te ho kha awm vek a ni chu chu Tanakh kan tih a Mizo kan hriat thiam dan turin Bible kan tih kha ni heti lai hian a inziak vek a ni aw zawlnei te in hriat thiam dan turin thuthlung hlui kan tih chin ho kha a chuang vek a ni tumah chhiar leh zir thiang lo pakhat mah awm lo a ni kan zir tur leh kan chhiar a kan englo turin a awm a ni chu chu heti lai thu hi ni lo chhiar kan chhiar chhin phawt anga lo ngaithla ula maw a rawn zawh dan tak aina kinah kan upload leh hunah rawn dah kan tum a heti lai hianin thian a rawn dah a rawh a ka siam fel hman lo maw heti hian a rawn dah a kha kha a rawn lan dan chu a ni a youtube link kha a rawn dah a Jonathan Engkima 4202 hian a rawn zawt a hei hi lo ngaithla chin teh chhiar in phal lo thin a mi a rawn ti a hemi a hemi a chhung thu a youtube chhung thu ah hian englo awm chu i zawl eh ka sawi ang khan Isaiah bung sawmnga pathumna thu kha a ni Isaiah bung sawmnga pathumna thu ah chuan enge inziak kan en chhin phawt ang kan chhiar chhin phawt ang tih tihna huang a ni angin maw kan thu sawi bung Isaiah bung sawmnga pathumna in duh chuan lo keu ve ula kan thu sawi tuin nge ring Lalpa kut Chu tu hnenah nge a lan? A hmaah chuan huan thil tiak no ang takin ani chu a chawr chhuak si a. Lei lei ro atanga zung angin a puak chhuak bawk a ni. Pian hmang thatna leh hmel mawina reng reng a nei lo va. Amah kan hmuhin amah chu amah kan hmuhin amah kan duhna turin mawina reng reng a awm lo. Ani chu mihringte hmuhsit leh duh lovin a awm a, lungngaihna te nei mi leh natna hre mi a ni a, miten an hmai an huhsan a, an huhsanna ang chuan ani chu hmuhsitin a awm a, keini lah chuan ani chu kan ngaisang si lo. Ani chuan kan natna te phurin kan lungngaihna te pawh a phur ngei a, nimahsela keini chuan lungngaihna tlak buakah Pathian vuakah tih retheiah kan ngai si a, nimahsela ani chu kan bawhchhiatna te avangin hliamin a awm a, kan khawlohna te avangin vuak thitlinin a awm a. Kan thlamuanna tura thununna, kan thlamuanna tura thununna chu a chungah a tla a, a vuaka vualna, a vuakna vualte a tihdamin kan awm ta. Kan zah hian beram angin kan vak bo va, mahni kawng kawngah kan peng theuh a, Lalpa chuan a ni chungah chuan kan za khawlohna chu a nghat ta a. Kan za khawlohna chu a nghat ta a. Ani chu hnehchhiahin a awm a, nimahsela a inngaitlawm a, a kah pawh a ang lo, beram no talh tura an hruai ang leh an hruai ang leh beram a hmul mettu hma a ngawi renga awm a ang maiin ani chu ani ani a kah a ang lo, hnehchhiahna leh rorelna lak bovin a awm a, a dam rualpuite lek phei chuan tuin nge minung ram ata tih borala a awm chu ngaihtuah tehlul ni Ka mite bawhchhiatna avangin lungngaihna tlak bawkin an awm a ni. Tin, thil rawng tak heti lai hi Mizo tawngah hian a awm a ni tiin an ziak a, nega lamo tiin an ti a, lamo tih chu an tihna a ni. Chuvang chuan an awm a ni. Tin, thil rawng taka ti ngai lovin a ka ah tihderna reng reng awm ngai lo mahsela a. thlan chu misualte hnen lamah a ruat sak a, a thlan tih nge thlan tih a thih hnu chuan mi hausa hnen a thlan a ni. A thlan chu mi misualte hnen lamah an ruat sak a, a thih hnu chuan mi hausa hnen lamah a awm a. Nimahsela, Lalpan ani chu vuak thitlin a duh reng a ni, a ti na ta ngei a. A nunna chu sual tan thil hlan a i hman tikah a chi thlah chu a hmu tawh ang a, a dam chhung nite chu a ti sei ang a, Lalpa duhzawng chu a kutah hlawhtlingin a awm ang a, a nunna thawh rim rah chu a hmu ang a, a lungawi tawh ang. Ka chhiahhlawh fel tak chuan a hriatna in mi tam tak chu thiam a chantir ang a, an khawlohna te chu a phurh sak ang. Chuvangin ani chu mi lian te chanvo ang ka sem ve ang a, ani chuan ralak sum te chu mi chak te a sem ve ang. A nunna chu thi khawp hial a leihbuak a Bawhchhetute zinga chhiar tela a awm avangin nimahsela mi tam tak sualna chu a phur a, bawhchhetute tan chuan a tawngtai sak a tih thleng kha Isaia bung sawmnga pathumna thu kha a ni. Heti lai hi an chhiar tir a, Isaia bung ziakah hianin bung 66 lai a awm a ni maw? Eng lehkhabu pawh khawvel, ah, pasal tha lehkhabu pawh ni se, pasal tha kan ngaithla theuh thinin a rinawm a. Bung 66na Lai nei hi bung khat chauh hi mi chhiar tir ta se an hriat thiam in ring a mi nge sawi tum hriat a eng lo dawn em mi hriat thiam theih dawn em mi maw chutah chuanin he thu hrefiah tur chuan zawh nei te ziak dang pawh ngai lo tawrah pawh keu kher pawh ngai lo mahse kan sawi fiah tho ang a Isaia vek hi Israel te Rabbi Israel te zawl nei a ni a Rabbi ropui tak a ni a amah ngei hi chhan tir kan tum chhin dawn nia. Aw. E a thu kha kan chhiar chuanin aw Isua an an la lut a ni. Hei hi Isua ni lo mi tih kha an ti thin a ni. Maw mahse heti lai hianin engtinge inziah? Isaia bung sawmnga pathumna chang sawm pakhatah khan engtinge inziah? A nunna thawhrim rah chu a hmu anga a lungawi tawh ang ka chhiahhlawh fel tak chuan a hriatna in mi tam tak chu thiam a chantir anga tih kha kan hmu a ni. Heti lai bung sawmnga pathumna hian tu chanchin nge sawi kan tih chuan amah zawlna Isaia hian a chhiahhlawh kha aw Pathian chhiahhlawh kha a kha pa kha mi chanchin kha a sawi a ni. Chu chhiahhlawh chu tunge ni ta ang tih kha zawn chhuak a ni. A nihna takah chuanin Kristian te chuanin Isua kha Hetiang hian Isua hmehbel an tum a, zawhna rawn kal phungah pawhin Isua hmehbel a ni lo ami tih zawhna ang a ni ta. Chutah chuanin Isua atana kan englo dawn chuan Isua chu an inzirtir dan leh an englo danah lal leh chhandamtu an ti ni lo ami? Lal chu chhiar lo ni thei dawn ami? Aw, kha kha lo ni ta phawt se, tunah khan Remes pakhat kan sawi ang a ni ta. Chhiahhlawh a ni heti laia a sawi tu mai Isaia bung 53 hian zawhna i te dang ngai lo a, amah Isaia Aw he sawi fiah tir ang. Tunge ni ka chhiahhlawh a tia chu kan tih chuan i bung 42 na chang 60 na khan ka chhiahhlawh ka chelh reng ka thlan ka rilruin a lawm em em hi en teu a chungah ka thlarau ka dah ta ti. Tah pawhin a chhiahhlawh kha a rawn sawi leh tunge a chanchin tunge a chhiahhlawh chu kan la hre lo a ni maw a bung dangah pawh chhiahhlawh tih hi a hmang nasa mai a zawlnei Isaia hian zawlnei dang dang pawn an sawi mahse zawlnei dang kan pu kan pun buai hrih lo tur ṭumah chuan aw a ziak khi enga tinge bung 41 na chang riat a ni hi a ziak hi a rawn lang fiah lo heti lai ah hian Isaia bung 41 na chang riatah Nimahsela, nangni Israel ho ka chhiahhlawh, Jakob ho ka mithlan, ka thian Abrahama thlah teh u. Nangni leilung tawpna ata ka mihruai, a kil ata ka miko, ka chhiahhlawh te in ni, paih thla lovin ka thlang zawk che u, ka ti a teh u, hlau suh u, kei in hnenah ka awm si a, mang ang suh u, kei in Pathian ka ni si a tiin a rawn sawi leh a ni. Heti lai hi chuan a rawn sawi fiah ta tiraw? Chhiahhlawh a ti a kha, Nangni Israel ho ka chhiahhlawh, Jacob ho ka mithlan a rawn tih khi. Hetah ka kan chhiar zat chuan khi ka rawn ti bold bik khi ka chhiahhlawh te in ni a tih khi. Heta tang kan hriat thiam theih tura chu aw kan englo leh lawk kan keu leh lawk. Bung 44 na chang 21 ah, Aw Jacob hote u, chung thilte chu hre reng rawh u. Israel hote u, hre reng bawk rawh u, chhiahhlawh in ni si a. Keiin ka din cheu a, ka chhiahhlawh in ni, aw Israel hote u, ka theihnghilh in, ka theihnghilhin in awm lo vang, a rawn ti leh a ni. Maw? A chiang chho viau tawh tawh rawh. Bung 40 pangana chang lihna, Jacob ho ka chhiahhlawh te leh Israel ho ka thlan te, a rawn ti leh a. Aw, bung 48 na chang 20 na Babulon ata chhuak ula Kaldai ho chu tlan bosan rawh u. Hei hi hla sathawmin hriattir ula, hrilh ula, kawl kil thleng pawhin ti ri ula. Lalpa chuan a chhiahhlawh Jakob ho a tlan ta tih kan hmu a. Bung 49 na chang thum a rawn sawi leh, Tin, ka hnenah nang chu ka chhiahhlawh i ni a, Israela chawimawia Chawimawia ka awmna tur a chu i ni, Chawimawia ka awmna tur a chu i ni tih kha a rawn sawi leh bawk a ni. A chhiahhlawh Israel te chu Gentail te tan eng ti tur nge awm rawh hemi kan sawi hma hianin keu let lawk ang a, heti lai atang hianin tuna bung 53 na kan chhiar zawh taka mi kha Isua lam a maw ni lovin Israel te hnam pum sawina a ni. A nih leh engtia tih mimal tawng angin mimal sawina angin a rawn sawi si a tiin zawhna a awm mai thei. Mimal sawina anga zawhna tam tak a zawhna ka tih sawina tam tak a awm a ni. Torah ah ngei ngei pawh am Israel te Pathian lam hawia thinlung hmun khat puan awm chuan Pathianin pakhat angin a be thin a ni maw. Kar hmasa hmasa leh lawk parasha ah pawh khanin parashat re ah khanin re anokhi tiin a rawn hman kha. Re e tih chu en teh tihna a ni mizo mi pakhat biakin a rawn bia a ni Israel fate kha maw. Torah an dawn tawn pawh khan thinlung hmun khat puiin an awm a chuan Pathian a lungawi a Pathianin Torah pek tlak ah a rawn ngai a tichuanin khang kha a ni. Am Israel te inpum khat hunah chuan mi pakhat biakin A rawn be thin a ni. Chu chu a ni ta a. Heti laiah hianin kan tih leh tura chu, kan zir leh tura chu, a chhiahhlawh Israel te chu Gentail te tan eng ti turin, eng ti, eng ni turin nge a tih a ziak dan a hi. Heti laia ka program hmanah hian ka dah luh hian hei a letling in a awm zel a, in lo hrethiam mai dawn nia. A chhiahhlawh Israel te chu aw a Israel te kha a chhiahhlawh te chu a ni aw chu a chhiahhlawh te chu Gentail te hnenah eng ti turin nge Gentail te lakah eng ti turin nge a duh Isaia bung 42 na chang ruk leh chang sarihna hian thim zinga thu te tan in ata hruai chhuak turin mite thinlung eh mite thuthlung atan leh Gentail te ti engtu hnam atan ka ruat ang che. A rawn ti a ni, a rawn ziak a ni. Aw, Vetnecha la Brit Am le Or Goyim. Maw, Gentail te tana eng ni turin Pathianin a duh ni chu. Gentail te tana thuthlung, maw, thuthlung hlui kan Tanakh te hi thuthlung hlui min tihsak mai mai maw. Pathianin a an laka Israel te a duhna zawkah chu an tana thuthlung ni turin min duh ni. Thuthlung kan nih chuan eng kan chhitna tur chuan enge kan tih tur ni ta ang. Aw. Thim zinga thu te tih chu Torah tel lohna khawvel a ni. Thim zinga thu te in ata hruai chhuak turin aw mite tih chu Gentail te thuthlung atan Gentail te tih engtu or leh goyim aw khami hnam atan khan min ruat a ni. Aw heti laiah hianin hnam tih hi Mizo tawngah khan an ziak tel loin ka hria mahse hei Ivy-te ka rawn dah lanna khera hi am tih laiin hmuh theihna tur a ni. Am chu hnam tihna a ni. Hnam khami Gentail te tana hnam thianghlim hnam eng ni tur an tana eng chhit sak tu turin min duh a ni. Aw. Enge zawhna? Enge ni Gentail te tih engtu hnam nihna chu enge ni mite tan thuthlung nihna chu mite tih kha Gentail te tana thuthlung nihna chu kan tih chuan Isaia bung 43 na chang sawmah amah chu ka ni tih inhriat theihna turin nangni hi mi hriatpuitute hmawlhthuhretute in ni. Ka chhiahhlawh ka thlana pawh chu Lalpan a ti. Ka awmna hma ka awm hma chuan Pathian reng reng din a awm lova, ka awm hnuah pawh a awm hek lovang. Kei, keimah ngei hi Lalpa chu ka ni. Keimah lo chu heti laia inhmu thei pawh YouTube ah khan keimah ziak hi keimah lo chu chhandamtu reng reng an awm lo tih kha a rawn sawi bawk a ni. A chinah khan Isua hmehbel tum ta se, Isua chu. A chang leh kar hmasa lama zawhna an rawn tiah pawh khanin puithiam ah te an rawn hmeh bel mai mai. A chang leh Pathian fapa nih tir an tum, a chang leh Pathian nih tir an tum. Tun tumah Isaiah rawn sawi ve thung chu chhiahhlawh a ni. Chhiahhlawh leh chhiahhlawh leh Pathian amaw chhiahhlawh leh lal nihna chu inkar hla lutuk maw thil in letling hlo a ni. Chutah chuanin Isaiah bung sawmnga pathumna mi hi Isua sawina eh lal leh chhandamtu maw an sawi dan takin lal leh chhandamtu sawina ni ta ang se mahse chhiahhlawh rawn ti si a. Tun tumah hianin heti laia kan hmuhah hianin Pathian ngeiin Pathian reng reng din a awm lo va, ka awm hnuah pawh a awm hek lo vang. Kei, keimah ngei hi Lalpa chu ka ni, keimah lo chu chhandamtu reng reng an awm lo a rawn ti hi maw? Tah hian chiang viau a ni, chhandamtu dang an awm lo. China kan sawi tawh khan Parasha lama kan sawi tawh ang khanin kan chhandamna tur pawh keimahniah kan insiam chawp tur a ni. Chu chu a lama kir lehna chuva kan tih inlam letna kha a ni. Chu chu kan chhandamtu nihna chu tur chu a ni. Isaiah bung sawmli pahnihna chang lehna leiah hian rorelna a awm tir hma loh chuan ani chu a chau lo vang a, a beidawng hek lo vang. Tin, thliar kar te chuan a dan dan tih a rawn hman reng rengah hian thuthlung tharah pawh ni se dan tih kha Torah tihna a ni. A dan chu an nghak reng dawn. Hei hi hetianga min lo puhtute heti laiah khanin a bung sawmnga pathumna thu rawn sawi a rawn sawi han nang kan thusawi tuin nge ring lalpa kut chu tu hnenah nge a hlan a lan a hmaah chuan huan thil tiak no ang tak ang in ani chu a chawr chhuak si a lei ro atanga zung angin a puak chhuak bawk ang tih vel khanin an a rawn sawi a ni. Hei hi a bul tanna hawn hi Jentail ten Pathianin Israel fate a rawn chhan dam hun kan ti dawn a mi, khami hun a rawn thlen hunah khanin Jentail te hoina an sawi dan tur a kha a ni. Maw kan lo heti lai he lehkhabu Isaiah bung sawmnga pathumna hi Isua an khen beh an tawrhna ah khan kan lo hmeh bel chia a lo ni lo a nih hi an rawn tih hunah chuan Kha kha a ti lai a a bung tir a rawn sawi ang hian an rawn an rawn sawi ang a, chutah chuanin chumi hnuah an hriat chian tawh hnuah chuanin Torah thu ngaithla chak khanin ram tin ah khanin maw Jentail te ho khanin a dan thu chu an nghak reng tawh dawn a ni. Isaiah bung sawmnga pathumna hi Isua ah Kristian thin an hmeh bel thin a, he bung leh chang te hi Isua sawina a ni reng em? tih kha a ni ta. Bung sawmnga pathumna chang retah hnehchhiahna leh rorelna lak boin a awm a, a damrualpui te lek phei chuan tuin nge minung ram ata tih borala a awm chu ngaihtuah tehlul ni. Ka mite bawhchhiatna avangin lungngaihna tlak bawkin a awm a ni tih kha a nia. Israel fate an hi khawvelah Pathianin hremna tam tak a pe thin a ni maw? Lalte buah te kan hmu a tam takah an eng nge thu an lo awih lo a, milem te an lo biak a, khatiang an lo pensawn khanin hmelma Jentail te rawn tir thin a ni. Khatiang khan Pathian hian min vuak nan maw nachina kan sawi fiah tawng khanin ih zilh hauh nan khatiang khanin min vuak chang a awm thin a ni. Chu chu kan parasha tuna kan chhiar takah pawh khanin thu awih lo awm dan tur tih a rawn sawi kha maw englo ah khan Deuteronomy bung 28 chang 15 chho ah khan khatiang kha thil lo thleng tawh a nia mahse a chang leh lawk a bung 30 ah khanin Pathianina a thlahthlam loh tur zia an inlam let huna a lo kuang kuah leh tur zia kha kan chhiar kalh kalh tawh kha Deuteronomy bung 30 ah khang kha a rawn thlen hunah chuanin eh khatiang kha ni dawn a Israel te sua Israel te tawrhna reng reng a hi Jentail te sual vang emaw thil lampang a ni lo an mahni Israel te tawng buak vek a ni maw Lungngaihna tlak eh heti lai hian ka mite bawhchhiatna avangin lungngaihna tlak buakin an awm a ni tih khi ka mite tih chu Israel te kha a ni. Israel te an bawhchhiat avangin Pathianin a hmai thuar khumin hremna pe thin a, zilhauhna pe thin a, chu chu a ni. Hei hi Kristian te an lo lakah khanin eh Masiah kan hai avangin Pathianin a enge a hrem a, a hnual a, a aiah min thlang ta aw a aiah min thlang ta tih khan an lo nei thin a ni. Mahse Chu chu ni lo Torah ah an inziak kha zawlnei te bu dangah pawh inziak teuh mahse tunah chuanin kan thil tum kha Isaiah vek inhrilhfiah tir kha kan tum a, Isaiah-an heti lai hian a inhrilhfiah ta a ni. Amaherawh chu hun hnuhnung khami hun ah kha chuanin Pathianin kan enge hetiang a rawn thlen tir hunah chuanin Deuteronomy bung sawmthumna chang sarihna khan tin, Lalpa in Pathianin heng an chhia zawng zawng te hi a ti duh dah tu che u, in hmelma te leh a hawtu che u chungah a awm tir ang. Tin, in lo hawi leh anga, Lalpa awka hi in pawm anga, vawiina thu ka pek che u, a thupek zawng zawng te hi in zawm ang a tih kha. Khatih hunah khan an harh chhuahna tur chu Lalpa Pathianin ram tina a hnawh darhna ramah hianin ti duh dahna tinreng an tawrh tir a ni maw? Kan hre theuh anga Holocaust chungchang te pawh German tina Juda te an suatna te pawh maw mi makta duai ruk lai an thahna che khatiang te pawh kha kan hria a, tin kha chauh kha a ni lo khawvel ram tinah hian a thleng a ni. Mizoram hial hialah pawh deu sawhna leh maw tiang kan sawi kan sawi a mi thenkhat chuan i sawi nasa lutuk an ti thin a ni mahse ka sawi nasa lo Kristian te huat tur thu ka sawi lo a ni eh an mahni zawk hianin an an pastor ten maw tiang hi min sawi khum min sawi khum thin a heng hi kan engtin mah hei tilai zawlnei Isaiah sawi ang hian ka ang lo a tih kha maw engmah kan ti ve ngai lo. Israel history kan zir tak tak chuanin ram tinah hianin a bik takin Europe ramah phei chuan an tih duh dahna nasa em em a ni. Maw Holocaust thlen hma kum kum tluan khan maw kan ti dawn mi an bo tir ata awmna tur an hrelo pem ram hrang hrangah an pem a tikhanin tlan chhe reng reng khanin kum sanghnih chuang an lo hmang tawh a ni. Hemi a sawina hi nia khang zawng zawng kha Pathianin a hre reng. Heti lai a kan an bawh an an bawhchhiatna avangin a hrem a nih hi chuti khati kan lo tih kha kan bawhchhiatna avangin a nih hi tunah hianin anmahni vangin damin kan la awm zawk a nih hi khatih chhunga kan tih duh dahna zawng zawng lai pawh khan an anni chuanin khawvelah remna a awm theihna tur te kan tan ten min lo dil sak reng hria tih kha an hre chhuak tawh dawn a ni. Chutih hunah chuan engtin nge rawn hriat chhuah dawn kan tih chuan Pathianin a fate an kal bona ram an vah darhna ramah khanin lo tawrhtirtute chungah phuba rawn la ve tawh dawn a ni. Chutih hunah chuan Deuteronomy bung sawmthumnaah khan tin Lalpa in Pathianin heng an chhiat zawng zawng a china kan chhiar tawh tak maw hi te hi a ti duh dah tu che u in hmelma te leh a hotu te u chunga a hotu che u chungah a awm tir ang a rawn tih kha. Chutiang a rawn thlen meuh hunah chuanin an rawn harh chhuak tawh dawn. Mahse chutih hunah chuan a chin a, eh, inzawhna, ingiur chungchang te pawh kha thei tawh dawn lo a ni maw? Mashiach hova indona kha a awm tawh dawn a, chutih hunah chuan Juda in leh kha theih tawh dawn lo a ni. Chu chu chutih hunah chuan engtiangin nge eh, a awm zel dawn rawh. Tin, a bung sawmnga pathumna chang sawmna a ni mahsela Lalpan ani chu a vuak thitlinin a duh reng a, a tina ta ngei a, a nunna chu sual tan thil hlan na i hlan hman tikah a chi thlah chu a hmu tawh ang a tih pawh Zawnei Isaia bung sawmnga pathumna ah tho khan a chi thlah chu chuti hunah chuan a chi thlah chu a hmu tawh ang a tih kha maw. Isua ni ta se chi thla neih thu kan hre lo a ni maw. Hei hi Israel fate hrehawm tak harsa taka hnawh dar an awmna ram te khatiang tih duh dana an lo tawrhna hnuah khan a man an rawn tel tawh dawn a ni. Chutah chuan an chi thlah chi thlah tih chu an fate aw an fa dik tak te kha ih an rawn ding an rawn engtiang an rawn tih an rawn din chhuahna tur khan hmu tawh dawn a ni. A dam chhung ni te chu a ti sei ang a aw. Isua kum engzah nge dam kha kum 33 a ni lo ami? Dam rei lo a ni lo ami? Isua ni dawn ta se Israel te dam hun chhung kha rawn ti chei tawh dawn a ni. Hmanah an pu te dam hun chhung ang khan Lalpa duhzawng chu a kutah a hlawhtling a a kutah hlawhtlingin a awm ang a, a nunna thawhrim a nunna thawhrim rah chu a hmu ang a, a lungawi tawh ang. Ka chhiahhlawh a rawn ti leh ta, Israel te sawina kha maw kan sawi kan zir tawh kha. Fel tak chuan a hriatna in mi tam tak chu thiam a chantir ang a, tute nge thiam an chantir tur chu kan tih chuanin Gentile zawng zawng kha ni lo, a ti duh dah teuh che chu phuba lak Pathian in a lak chak dawn, mahse an kalna ramah te Israel lo khawngaihtu German ho ten an suat lai pawn Juda lo humtu te tam tak an awm thin a ni. Khang ho te kha Pathian in lawmman a pe dawn a ni maw? Thiam a chantir dawn a ni. Tin, tunah pawh Mizoram ah pawh tehkhin na lo pe lawk ta ila Mizoram ah pawh mi hausa lo te te kan ni hlawm a ni kan kan unau te ho benin an hre khangah khanin e in tan that in tan khawnge hei in ka nei lawm lo luah rawh u in beit kneset sak nan in beit kneset atana in hman turin in ka nei lawm tia khang te pawh kha Pathian in a rawn hriat sak reng dawn a ni a rawn hriat sak reng dawn a chutih hunah chuanin lawmman a pe dawn a ni chu mai ni lo lo duhsak tu khatiang kha tawng zawng kha Pathian fa te kan ni a Pathian hnam thlan te kan ni a a chhiahhlawh te kan ni a lo khawngaih a lo duhsak tu zawng zawng te kha Pathian in a hre reng dawn lo ti duh dah lo ti nawm nah tu lo hmusit tu te zawng zawng kha a do let a do let sak vek dawn a ni. Hemi hun thlen tikah chuan zawlnei Zakaria lo sawi hi Zakaria bung riatna chang chhumhnih pathumna sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti a ni. Chung ni ah te chuan heti hi a la ni ang a, mi sawm hnam zetin reng atanga lo chhuak te chuan Juda mi pakhat fenfualah vuanin an chelh ang a, i hnenah Pathian a awm tih kan hriat avangin i hnenah kan kal ve dawn e an ti ang an la ti dawn a ni. Aw in comment te kan chhiar leh tawh hrih ang tunah chuan ka chiang kan chhiar bak atang khan hei thil ringa a va chiang ve aw rawn thei a well thil reng reng hi in ngaih bela in hmeh bel tuma duh tlat chuan a theih vek hmm mau ruang i thawn thu pawh hmeh bel thei vek vai film kan en a lam Kan enna lam kan thiam ta riau Kan enna lam kan thiam ta riau angin kan ka in kan inhria a, pasal tha thawnthu kan ngaithla a, an nun dan kan lo inhmeh bel leh a. Love story kan ngaithla a, kan tlangval laia nula kan lem dan a nih chiah hi kan ti leh a. Chungah mai chu lawm. In sawi tlem lutuk zawk han sawi tak tak tawh teh u. Khasid Mashihu Gerchedek Gerchedek chu Gerchedek kha chu Gentile mi dik Gentile mi ngal ngat Juda rawn in Giur te kha Gerchedek chu nia Khasid Mashihu Khasid Umod Olam tih kha.